Kan tunlai boruak hi kan hriat tlan theuh ka ring a, tichuan hei social media Facebook, WhatsApp tih te YouTube lam thlengin en tur, chhiar tur, hmuh tur a inkat nawk mai a ni. Tichuanin kan Aizawl khawpui chhung te pawh hi a him tawh lo khawp mai a, Kulikawn vengthlang lamah te pawh hmaitum rualin mi sawisak an nei a, chutah te pawh chuanin hemi Kulikawn vengthlang hianin FIR te pawh an theh lut tawh ni awm takin a hriat a, hemi chungchangah hian Kulikawn vengthlang Branch yma Secretary Laldanmawia biakna an nei a, eng nge a rawn sawi te kan ngaithla ang a tichuanin a tul dan an zirin nuai chho leh te kan tum dawn i aw. Ni 25 khan yma hming tawp khanin FIR kha in theh lut a ni a, ih khami chungchang kha ih engtika ih thil thleng vang nge ni a FIR in theh luh chhan te kha aw a bul atang khan min hrilh thei em? Aw chu Inrinni maw? Inrinni kha Central yma atanga ruihhlo do runpui hnatlang kha. Aw ni 22 tiraw? Aw ni 22 a ni ta Inrinni kha kha keini keini branch hi Kulikawn hi branch tumah kan then tawh ta a ni. Chuan Local Council khat hnuaiah kan la awm ta a. Tah chuan Local Council in khami ni khan veng chhung ten veng chhung tihfai hnatlang a koh avangin a keini Kulikawn lampang branch pathum te pawh chu hei duangin kan hnatlang ve chiah thei lo ni khami a dona a ruihhlo lampang zawngah khan amaherawhchu khami hnatlan laklawh lai khan eng nge kumpuan thenkhat keimahni branch president a vice president maw keimahni vice president te ho kha an han che chhuak a ni kha kan vice president hi VDP president ni bawk ta Kulikawn unit ah hian chung vel chuan tikhan khilai Kulikawn ah khian Kulikawn Salvation biakin thlangah khian aw chu Salvation biakin thlangah khian Damdawi in pe lai chu an man ta a ni. An an man a pawh chu kan veng chhung mi tho an ta a ni. Kan veng chhung mi tho an ta a mahse keimahni branch member an ni lo ta a. Tih chuan an han man kha chumi kan kan vice president ka tih chu maw VDP president chu ih kut an thlak rawn tak ih Ber hi kut an thlak rawn ber hi chumi kan VDP President kan Vice President ni bawk nau chiah fapa hi ni ta a ni. Hnatanna chu la tel ve chuang miah lo ta mah ta mah te pawh hi chu khami han manna pawh khan ih kha kha a tukah khan eng aw kan let lawk a tlai velah khan chu chu pa chu kan veng ami an man a chu. An branch yma te leh VDP tangkawp leh chhungte an chhungte nena tangkawp khan home an dah ta a. Chuan chumi karah chuan a thiante ho kha a lo va hrilh hman a nih kan ring deuh a. Chumi hei inkawm rual tawk vel an dah tuna kut an thlak te leh chu an man te pawh chu maw interest a an nih vang khan khami a man duhte zingah khan an chhungte tel avang khan an ring deuh kha a nih kan han ring deuh maw. Chu chu ih ka len loh khan a tukah khan Pathian ni ni ta ni 23 kei phei kei tak phei chuan ka lo hre har dawn tlai dang a ber ang ka hre chauh a an han sawi leh an rawn report a ka hriat kha ni mai chuan tlaiah hian dar nga leh chanve dawnah hian OB group ah hian tikhan an rawn sawi ta chuan. Kulikawn West Branch ho yma Committee room ah kan tlan khawm zuk zuk ta a, kan insual kut an thlak thawm a kan hre ta chuan report kha kan han ngaithla ta a, tah chuan report ah kan ngaihthlak ah chuan cctv footage te nen khan ih Mission Vengthlang lam tang hian an lo kal an ti mai in ka hria maw? Aw aw, engzat vel nge ni? Pasarih tanga pariat vel bawr an An tam ve tho mai. Tam lamah chuan maw? Chuan an rawn phei kha a ni in han tih khan inchhungah chiah chuan a lawm luah a ni kha a chaw ei kham an varanda ah hian ei bathlar ah hian hung vek tho si hian cigarette a lo zu a ni. Kha kha ih chuan ka mi kha an ko ta a ni. Ih an han ko a, a piah lawkah hian an in atanga lang pha vek si mahse kawi kawiin a hliah deuh si laiah te khan ih Kut an inthlahna hmun chu ni ta a ni. Chuan inkhawm bang haw hma pawl thenkhat khan an hmu ta a ni. A bang hma pawl thenkhat khan. Chu kut chu ni thlak rei lutuk hman lo a. Amaherawhchu ka ngalah te chuan min vuah te chu ti ta a. Chu mita hmutu tak kha an va awm hman lo a, a hnu deuh thil kha ni ta an va hmuh kha a tirah khan. Chuan inkhawm bang kha nu ho thenkhat kha an han ṭeh deuh tur tur ta ah khan natin khawiah chuti ka ti an han tih ah khan an sen ta a. Chuan ah pakhat phei chu an ti a. Hmaitawm leh nghal a hu ho la ni zui a dawi thlak ti rawh u kei chuan dawi ka ti khawp mai. A rawn i i la hria ang hei i la hria ang. South South Beach te kha rawn ti an ti. Chuan an tlan South ta Beach. Bolero leh scooter scooty maw leh bike bike a rawn kal kha a ni ta. Chuan Bolero kha tlan hmasa ber a chuan scooty in a zui a bike in a zui ning ka hria CCTV atang khan maw an han en khan chuan an tlan phei zel a chumi police te ah Civil Hospital chhak Hospital Road TVS Servicing bulah Servicing Center bulah sawn ih an number plate an khuhna te pawh kha an phelh a an hlip a an lamah an tlan chho e tih kha CCTV tanga an hmuh dan an report kha a ni ta maw? Tum lawk reng vang chu ang khawp mai. Hemi an number plate khuh hi chu a hma pawh khanin ka video hmasa khan ka rawn sawi lang tawh a. Ruahman lawk nei te pawh ang ka ti kei chuan maw? Chung vel chu a nia chuan zanah khan chumi ah chuan kan han tlan khawm a joint meeting te kha kan han nei a tah chuan ih Police lamah kan FIR kha a join ang khan kan theh lut ta a ni. Branch YMA pathum, Kulikawn Branch, West Branch leh Keini Vengthlang Branch leh VDP ang khan. Chuan FIR kan theh lut a, Police ho pawh rang tak khan a rawn bawh zui nghal a. Tah chuan CCTV tang te a tang kawp khan eng thil emaw ni khan mi pali hi an man ta. Chu chu vawiin lamah hian chanchin han ngai a chang leh u ka ran ti a, chungte pawh chu. Pali chiahin lam an nih hian kan hriat tunah hian amaherawh chu police hi an fimkhur ang reng a hei tun bik ah hi chuan thil hi tunlai damdawi hlawr lai lo a ni bawk nen a keng ang vel hi a ni khawp mai hi a chhuan tum hi kan tha chiah lo deuh a a tirah chuan joint committee anga PR kan siam tur thu ka sawi ta phei kha chuan ih an hming tih lai kha kan duh ni khi ni chuan kan thinrim em em avang khan police lampang khan ti lo hrang tur khan min duh hrih deuh investigation kal lai buai thei thil a nih vang khan ih chuvang chuan he tha lawm police kan kan ring tawk a an kutah kan dah tawh a. Kan chhuak hian i ti teh ang kan tih chuan Police a rawn chungin PR te pawh kha ti khan ka han tih kha a ni a. Ka tiang vel kha a ni. A nih chu van zia lo em. A nih leh kan zawh duh leh lawk che chu i khang misual ti mai ang. I Mizoram chhung ngei ah khatiang khan expert lutuk maiin a film a kan hmuh thin ang maiin hmai an tuam a. I motor number plate thleng khan tiang khan an tuam an fimkhur hle an thil tih tum an chiang em em in ka hria a. I khami misuala te kha tuna an man tawh hi an hming chu sawi lan rem lo mahse i kum engzat bawr vel nge tih te kha min sawi sak a rem em le? 21. E 21. Inkar deuh vek an nia, an la man loh ah hian tlem a u deuh te chuan a awm mahna. Chutiang vel an man zingah tawh ah kha chuan 21 an ni. A ni. A va mak ve ta rawh u. Kum 25 chin chho pawh an awm miah lo tihna a ni a. Kum 22 kha chu e khai, kan tunlai boruak chu a pui thei khawp mai a, a zia lo thin khawp mai. Mahni lawk te pawh khan kan hria ang a, BSUP naupang, naupang ti tawh mai ang aw, tleirawl, khatiang ho kha naupang tak tak an insual a nih kha maw? A zia lo khawp mai a, insawisak rawn a thleng bawk a. Kan tunlai boruak hi a chhe tak zet zet tawh a ni. Nih chu a zia lo hle mai an la naupang a a ni leh tuna an man chin a hi in veng chhunga mi vek te tho tihna em ni branch dang Veng chhung mahse. pin tel miah lo. E, chuti zawk I chu maw? Veng hrang hrang vek an ni, veng khat kha inang vek inang an awm miah lo, veng hrang vek. Ah. E, a nih chu nih chu. A nih An leh hming tuna. an veng hming hi chu sawi lo mai ang tawh. Aw aw ni e. I. Mahse veng hrang vek kan ni. Umm umm Mak a hle pawi mai. lo kha kha chu maw. A nih chu in veng i in veng vek a mi news a kan han hmuh danah kha chuanin i nangmahni veng chhung a mi kha in veng vek a mi te khanin an va sawi sa ta emaw a mawn ni aw kha ka tia maw. Ka lo hre dik chiah lo a ni maw. Kan han hriat danah pawh hian kan veng mi chu an tel lo. A amaherawhchu chu i a tira an man ber a kha chu kan veng mi tho kha a ni thung a. Khata ranga khata ranga darh kual tho kha chu a ni. Tuna kan veng atanga darh tho chu a thiante tho kha a ni ta. A thiante nge a damdawi lei thintute nge tih kha chu kan hret lo ta. Amah ber kha home a awm zui tak avang khan i a bul tumtu ber chu chu kan veng ami tho chu a nih hmel tho. Awmzia va hrilh la kha maw. Amaherawhchu tuna kut thlaktute kan hriat theih chinah zawhna kan a inzuah pawh khan kan veng mi chu Tuman tel lo a nih hmel. A nih chu. Aa a nih leh an sawi sak tak a kha ih khami kha kum inzat bawr vel nge a hming sawi lan rem chiah lo mahse. A ni hi kum 23 atanga hnih nga inkar vel bawr a nih ka van ring e, ka van chiang mai lo. Aw aw an A in chuti rual vel vel bawr chu a pakhat ni viau aw ang maw. aw. A nih leh an sawi sakna vel atang khan eng nge a hliam han lian tham emaw khatiang ang te kha ih tuna dinhmun ni reng reng hi eng nge ni. A chu a van neih a van neih a inkhawm bang khan hmu hma a, chuan chumi zanah chuan FIR te khan an theih loh tak khan ni pawh police in an koh chho a, medical tur khan engkim kha medical khan ka ti a, na lutuk ang kha chu a nei lem lo a, chu tlema sawi ve deuh kha chu ka ke a min khawnna tih vel kha ti mai ta. A an khawih rei hman lo hlauh a ni. Leh min khawih nghal buan buan a kha tia amah kha an lo inveng ve bawk. Pakhat kha chu ka hnek ve te kha chu tia ka tiang vel kha a ni. Na lutuk chu nei lo chutianga an hrehawm tur khawp ang maw tuk tih vel te pawh a ran ber chuan a awm lo e. A nih chu van neih thlak hle mai. A nih leh kan hriat chak a chu ih khami inveng ami tlangval a tuna i sawi maw an sawi sak tak a kha engtin nge an va koh chhuah tikhanin Ih, an va ko chhuak a, ih, enge sawi sa tur ringawt khan an va ko chhuak a, an tia enge an va ko, an va ko chhuah dan kha in hre sa an ni em tih lai te kha aw min hrilh sak leh lawk thei ang. Chu chu ka kan hre thiam bik si lo, amah kan veng ami ber hi kan han zawh hian anmahni hi i hre hrim hrim em ka tia, ah ka hre thei lo a tia, Mak a ve. inpawh vang khan ka hre thei lo kha a tia, chung vel chu nia police station ah pawh ka zawt leh a. Tumah hre lo, ka hre lo ka chu ti ngei a, mah ka chuan maw? E, a nih chu. Mizoram chhung ngei a khatiang thil te ralmuang lo takin thil a thleng a nia. A ni leh tawp nan tak tak kan zawt leh lawk cheng a, ih tuna an man tawh chin a hi ih eng nge an veng hming te chu sawi rem lo mahse an hming te pawh sawi rem lo mahse ih tiang kan ti daih tiang ih ID Mizoram mi ngei an ni em raltlan te an ni mial em tih te kha hriat a rem em le? Aw Mizo ram chhung mi nge Mizo pangngai an ni hei raltlan an ni lo a awm khat sa ang khan nih hmel e hming leh lam vel ah chuan maw la naupang te te a then chu zirlai te an ni a tiang te khan a ni exam nei hnai vai ang chi te an la ni nawk mai. Mak hle mai a nih chu a a van zir. Kulikawn Vengthlang Branch OMA Secretary Pu Dan Mawian a rawn sawi fiah ta a, thil thlen dan dik tak kha a rawn sawi lang ta a. Tichuan viewers ten kan rilru awm theuh kha comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia, khati zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh rawh se.